ram le itan zo bung rukna thawang hau December thla lo ni a aizola chuan mi an thathem kher mai Christmas ra khailamin thingtlang lam mi te po an lo lu su su ta sinot palai tur po an lo thleng kim thokhat to a aizol chu ato hle a dor pui phei chu ato chuala nilai ni tlai ani a khwa po athim chul chul to bazar pui hnuai chinga veng kong pui thlen thlak ma stepa chuan nu pakhat hi a fa panau pangkain man hmo deuh hian a kal thlok hloka thlang lama tang chuan tlangwal pahnih hi an lo chho thunga churim an nom hmawma kalpo an kal ngil thei meu lova tlangwal pahnih te chuan chu nu chu an tok ding chot maya pakhat zawk chuan se chil deuh tak hian kapi tu ngei ni mi khwali ni em ti in a zota o ni e kan thlen in po kan la thleng man lo nang ni khotwal mi in ni ang mo ti in chu nu chuan a changa don lom ni aizol tlangwal poisa ngei ngai lo lau po nei lo hi mole mi khwalin tam lu tuka kholai in ti chep zo kalpo kangkal thathei nei nem pakhatin ati lai chuan pakhat zawk chuan a hnam hruia chuan a mana nung lama tang chuan a pot then ta chiam maya chu nu chuan hlau thawng tak hian min thla ro ka tlu don in poi engma kan soi love min thla te ti in a che chula tlangwa zu roi chuan thla an nekin a pot na sa zwal sawa mi khwal nu chu kong sira chuan a tlu ta thuai maya a phur zong zong po chu a bu veka mitui thlapar chung chuan a phur chu a ruta a fapa no pang hruai chuan thlabar takin anu chu a kwa a tap kau kawa tlangwal pahnih te chuan muang chang hian an chho sana chuti lai tak chuan tlangwal pakhat college kal tur ni om tak hi lekhabu pakhat lek keng hian a lo kala a man mu awangin chu mi te nu fa chu a han kal bel thuaka ma se angai a that lo wangin a let le a no pang chuan hlau mel deuh hian anu chu a kwa ngit sawa anu po chuan a hlau mel hle a tlangwal chuan kapi engti chiange ni to swalin to kem ni dam thlap hian a han ti a chu nu chuan ngun takin a han ena mi khwal kan ni wang maya hetiang em ma min han ti hi chu amit tui lo nam chiam chiama alunga chia a soi zum thei lo college kal tlangwal chu akun hniama tu te nge ti cheu eng ti nge an ti cheu mama trap to su eng tin chiange an han ti cheu han soi te u ati a khilaya tlangwal pahnih khian mi khwalin ni em kholai in ti tot ti in kanam hruia an mana min phi tluringot ani aizol tlangwal hanten omzia hi khilaya tlangwal pahnih te khian mo chu tiang ati cheu mizo dik tak an ni mia lawang diklo taka mizo nu han soi sa a thlabar taka han siam to chu keiman kan han bitumange ti pa chuan a pan chawa an ni chuan ting chung hian an lo thlir renga a tong te po chu an hri phaveka nang ni hi em ni helaya mi khwal nu lo soi sa a lo the thluringot tu hi a han ti a nanga in rol na tur a om lo ve zonga tu te nge kan ni hi helo ani ange kal kyang bat lai ta na chazo kang thingtlang pitar pakhat thlawang ka have ron ti tu chu tu a ni a barma mi nge ini thingtlang lam mi deu so deu hian pakhat zawk chuan a lo ti a Mizoram thingtlang mi dik tak kani mizo dik tak in ni ve ngai chuan mani mizo puite poi soi hlei lo mai chia le ngal hetianga han soi sak hi kei chuan ka ngai thiam thei bo lo ati ve tangata thingtlang tlangwal a nang thingtlang khote tlangwal kha aizola eron in hlo fai ni in hlona iduani le soi chala kan bar manula ompui nen son in phu to vel khopang barma mi le thingtlang mi mu sitin min mu sit su mani nampui te mu sit ching ei ruk wanga thinung suak pu
thing tlang mi te le re thei te chan bo hui sak ching mi re thei thisina in zupuar ho hi kan thla thlim rei don to lo cheu mi re thei ten kan hlut na sia a kan than hara kan than khom thiam huna chuan kan chan ai min ei ruk sak ching ho hi kan in tlon siak to lawanga ram mangai lo le mangai tu suak ho ei ruk manga tholian satlia ho hi chu hlawin in lameng phar unanga in ladang sup supang ti shira u e kan ni na sherenga chu tianga min han sam khum khang lan chu le kan meng phar nge meng phar lo kan dang sup nge dang sup lo chu tuna hian han fiang miang nang mi re thei lu bok satle in chu tianga min han sam khum khang lan chu le ti pa chuan pakhat zawk chuan a hmaya chuan a hnek thruai maya chuan a hnara chuan thi a ron luang nga zoi zoya hetianga kholaya in ti bai chu a thalo mun shana isoi felang u chuan a ti ta a chu ram hnoya in bayang iti na ni mo kal ta che thingtlang tlangwal lum mol hian khopui ning khong ala shetok lava zirti rangai ni hi kan han soi sa lum lo tiang che mi hau safa kan ta ngai love lau le boy sak tur I lau sha to thin nan ti pa chuan a oma pakhat zawk chuan a thama a han hnek ve le a chuan a chu a thelop maya an bul loka mi khwal nu fa te chuan an lo thlir ringa an khur zoi zoya chuan a chu a tol son dora thinrim zet mai chuan a mel ta khai maya a thinrim mit meng chu avam hian avam ham mai ani in ti buai hi tha ka ti love ka ti poin voi ni tlong kut min thla ka sha thiam har sa ka tingot mai ni na le din hunin avau za mai tura mai che thin lung hi zong ka pulem lavania kadigna le zoram tan hi chuan tu le eng hi ka hlau shan lo voi khat po kutlak min tum le chuan in sia am ati ta cheu maya zuroi tlangwal pakhat zawk chuan chu tiang te chuan min lavau khanglang ka ti pa chuan han hnek le hi atuma chuan a kut chu la levin na khabia chuan a lok ta bur maya azang thal hian a tluta thlora pakhat zawk chuan a ron hnek ve le a ma sia kuta alo man saka a her thutop maya an chhip sama aman ve a an lu chu na zet mai hian a in tau tir soka an zal ta rai a chuti lai tak chuan police duty ral khathi an lo lang ta thota tlangwal lo ding reng le ambula tlangwal pahnih hlawm reng te chu an hmua an lo tlana chuan a chu an ron din hual nga la an hau tu pa ber chuan heng mi te hi khoim ni ti in a zota chuan o min khoi ma saka wangin ka khoi ve ani ati a tunge ini iming enge heng mi te hi sia zong an ni em laram chuana ka ni a he mi te hi ka sia zong po an ni lau ani le enge inin ti boy na chan reng khulaya mi khwal nu le afa khu an lau soi sa ringota thil om dan ka bazota min lau hnek ringota ka hnek ve ani khoilaya mi khwal nu mo tuma an va om si lau ve police how to pa in a ti lai chuan mi khwal nu fa te chu an lau kal bau dei to a chuti lai chuan police pakhat chuan leya mureng tlangwal te chu me enin na han ena ehe hei chu kan MLA fa ba ani reng mai a apa ka han shilange phone in ti pa chuan a kal ngala police how to pa chuan tunge ini kha khoi veng mi nge ini MLA fa pa te han soi sangam chu iwa han huai sen om ve atile khura laram chuana kani a chinga venga hian mi in noi lo in ka oma aizo college ha BA gazir mek chuana tile a police pakhat chuan BA zir lai po ni la kan million fa te han khoi ngam chu iwa han kol shong om ve ti pa chuana hmaya chuana beng te thruai maya chuana chu a thin rim kher mai nang police thulai la a thudik fin fia turin tubul bal po she uk lavin kutmin thla kamo in a tho dan chuana na ti lai chuan police how to pa ber chuan
ikudaram lutuk khatiang khan lo ti to su ti in ron khak ta boka chuan chu angoi ta daya tlangwal pani mureng te chu an ron che chial chiala an hara an ron ding chuak ta a ramloma MLA fapa zok chuan hemi hi amni gun min thak tu kha khoi nge kan thil tlang te ang ti pa chuan a chem ti pai chu a phora ma se police hau chuan an lo dom bet vata enge ni inin ti boina chan ber police hau tu pa chuan a han ti a minron chawa minron khoi ringot ani ramloma chuan a ti a chuan a thung chuan nu pakhat mi khwal le ngal a hnam hruya manin an lo the thluringota ka han zot fia kha min lo khoi ringota ka khoi ve chawani a ti a nun sanga ramloma thian pa chuan mi nu pakhat nangman pawng swali tuma kan phok chia kan han zil haudon chia min khoi ta phut tani kha a lo ti thunga chuti lai chuan lal liana ramloma pa le ro chang liana nun sanga pa te chu ka rin an lo tlan thleng der to a hei thilom zia engkin mo hei lo male sanga an ni a hei hi tu mo kan fa te soi se tu tlangwal in ti chu mo kan nau te hi chu kan han hruaianga hemi hi chu thana lama kalpui ulangin a case le a chungchang thu chu kan ron ngai to mayang an ti thur thura chuan a chuan kaya shat vedan chuan hetiang hi chu police ten thu an chiananga magistrate te rel le ngai to tur ani a MLA chu legislator ani a judicial a in rol tur ani ka hrengai lo ati ve me a rau chang lian a chuan MLA khatiang in za lo taki ni chang tur ani lo an lal zia le thil ti thei zia hi i shelo ani hi ngai dam dil ta ka ronga chu tiang te a i han ti chu le ila she khopang ti in na lo kam khat ve a MLA ka za lo ani lova an poimo zia po ka she ve in kai sia eng angalal po ni se dan hi chu mitin in kan so ma chola apoimo le lalapiang hian dan hi chu zom pasatur ani lom ni chuan ti ve chala ramloma le nun sanga te chu karin an phur honga chuan ero chu thana lama an chom sauta a police station OC chuan chuan a chanchin le thilom dan chu a han hriat chuan a khongai le a aking pui te se dan le thil ti thei zia angai to in meidon thak le in na she box hi a diktaka thil han ti thaya chanpui thei se ka chakon mai chuana ma se rin a in hetiang thila hian ti thei hi kan nei tle mang tin ramshrai tu chen khat hi chu an felin nan tha a mire thei le noi hnung zok te leina tu le thudik ngai na mi te po an ni hloma chiani thatni a po tluk lo rim nam an ni nol hloma ma se tu na mi kher hi chu a hrau sang na in le khathiam vak bik lo ani boka a in lek riau maya thil a khir deuh mai thei ma se pathianin thudik chu a hria a lau thong lu lem su ti in a nema atu ka chuan chanchin buwa chuana an man thu le lok apa da ani thu chu a lo lang ta a Aizawl College zirlai hruai tu ten an hriat vele anin pun khawma police station a chuan kal ngalin chuana chu an va mu ngala chuan an thil om dan zong zong lo hrila an thin rim pui hle maya lung oi lo na entir nan kong zo an tum ta a borsa pin chu a lo hriat chuan zirlai hruai tu te chu a kova thu boy kal lai ani a in soi ang ani chuan chu a chua le mai a bai sei thu hrilin kong chu zo lo turin a nge na kong chu an zo ta em lo